chan chin tha mathaya ziak bung riat tin tlanga ta chu alo chuk nu in mipui tam takin ama an zui ta a tin ngai te a hne na phar alo kala lelpa idu chuan mi ti thiang hlim theye ti in chebei abuka tin isuan a han bana adeka kadu e lo thiang hlim to angche ati a tin chople chilin a phar chu alo thiang hlim ta ngala tin isuan a hne na tuma shil lo turin fim khurang che ama ero chu puithiam hne na vein en tirla mausian thil pek tur arwat kha lan ro an hriat fia na turin ati a tin kaper na kho a aluin an hne na sipei za ho tu alo kala lelpa kanau pangjengin ina amurenga nasataka ti natin a om ani ti in angen chiama tin ani chuan a hne na kalau kalanga katidamang ati a tin sipei za ho tu chuan lelpa ka in chung ilu na tlak ani love thu chau soila kanau pang adam mayang keipo mi thua kania kanhoya sipeite an oma chu mi chu kalro katile akal thin midang hne na po lo horo katile alo ho thin kaboi hne na po hei hi tiro katile ati thin ti in achanga tin isuan chung thu chu asiat in mak ati hle a azui tu te hne na chuan ti tak mewin ka shil achu Israel te zinga po heti e marina na sa hi ka mulo ka shil achu chakle thlang atangin mitam tak an lo kalanga vanrama chuan Abraham te Isaac te Jacob te hne na an thuanga ramfa te ero chu pon thima chuan no chua in an omanga chuta chuan trale ha thial chu a omang ati a tin isuan se peiza ho tu hne na chuan kal to ro irinangin ichunga lo thleng ro se ati a ti chuan no pang chu chumidar ngeya chuan alo dam ta a tin isua chu petera ina aluin anupui anu chu khosikamu a hmu a ti chuan akut chu ade saka a khosik chu are ta a tin athowa arong abol sakta a tin khwa alo tlai lam chuan a hne na ramhuai man te tam tak an ron hruaya tin thu in ramhuai te chu an hot chuaka dam lo zong zong te chu ati dam boka zol nei isayan ama nge in kan chak lo na te ala a kan na te aphura tia soi chu alo thlen thei na turin tin isuan pui tam tak avela a hmu in rale lamakal turin thu ape a tin le khaziak tu pakhat alo kala a hne na zirtir tu ikalna pia nga kan zuyang che ati a tin isuan a hne na sihalten kwa an neya chunglen sawa te po in bu an neya mishing fapa ero hi chuan alu nga na anei lo ati a tin azirti te zinga midangin a hne na lelpa kapa mi vui tir zet dro ati a nima sela ani chuan a hne na mizui ro mithi in anma ani mithi chu vui ro se ati a tin longa achuanga zirtir te chuan an zuya tin ngai te dil chu na sa takin alo phone ta a chuti chuan tui phone in long chu avur hluk hluk maya ani ero chu amu hi la tin a hne na an lo kala an kai thowa lalpa mi chan him ro kan boral don hi le an ti a tin ani chuan an hne na rin tlem te u enga nge in hlo ati a chumin huwa chuan athowa hi te le dil chu a hawa tin alo re ta thup maya tin mi te chuan mak an ti hle a he mi hi enge ani si le dil lampo in athu an o hi an ti a tin rale lam gadarin mi te ram chu a thlenin ramhuai man pahni thlan atanga lo chuakin an ron to ka an kol em ema chuti chuan chumi konga chuan tuma an kal theilowa tin ngai te an ni chuan pathian fapa keini le nang enge kanin zolna hun tiam thlen ma in
min ngai saturin heta ilo kalem ni ti in an awa. Tin an omna atanga lafea vokrual tam tak an tla a. Tin ramhuai te chuan min ho chua chuan vokrual ko chunga te son mikal ti rang che ti in a hena an nge na. Tin ani chuan an hena kal te che u ati a. Te chuan an lau chua ka vok ko chunga te chuan an valuta. Tin ngai te vokrual zong zong chu khama an tlan chuk chiama. Dila an tlan luta tuya chuan an boral ta a. Tin avok vul tu te chu an tlana hua chuan an kala engkim an shilta a. Ramhuai man te chunga thil lo thleng te po chu tin ngai te akwa in isua muak turin an lo chuaka. Tin ama an mu vele an ramata chuak turin an ngen chiama. Chan chin cha mathaya ziak bungkwa. Tin isua chu longa a chuanga dil chu akana a omna khua chu a thlenga. Tin ngai te zing pakhat kumamu chungin a hena an ronzona. Tin isuan an rinzia a mu in zing hena chuan kafa thamuang takin omro isual te ngai dam anito ati a. Tin ngai te lekhaziak tu chen khat te chuan an rilru in hemi hian pathian asoi chia ani hi an ti a. Tin isuan an ngai tua te chu alo shia a. Enga nge in thin lunga sual in ngai tua ni. Isual te ngai dam anito ti le. Thaula ke in kal to ro ti hi a enge soi ol zok ni. Engpo ni sila khuvela mishing fapa hian sual ngai dam theina anei ti in shiat nan ati a. Zeng he na chuan thaula ikhum lala I ina kalro ati a. Tin athawa a ina a hota a. Tin mi puite chuan chu an mu in an hlawa. Mishing te he na chu tiang thu nei na petu pathian chu an faka. Tin isua chu ta trangin akal zela. Chia choi na mu na chu mi pakhat a ming mathaya a mua. Tin an he na miron zui ro ati a. Ti chuan athawa a zui ta a. Tin heti hi ani a. Ina chuan cho aki lain ngai te chia khon tu te le misual te tam tak an lau kala. Isua le azir tir te chu an kil pui homa. Tin frisai te chuan chu an mu in azir tir te he na chuan. Enga tinge in zir tir tu in chia khon tu te le misual te he na a eile an ti a. Nima sela isuan chu asyat vele. Mi chak te chuan doktor an ngai lawa. Mi borsom te zok in an ngai ani. Chuti chuan in thoi na du lovin khongay na kadu ti hi a omzia vizir rao. Mi fel takte lam tura laukal kani lawa. Mi sual te zok lam tura laukal kani asin ati a. Chumilay chuan Johana zirtir te chu anhena an laukala. Enga tinge kaini le ferisay te hian. Cho kan ngay zut china. Izirtir te le min an ngay silaw an ti a. Tin isuan an hena. Maushuay tu te hena. Apasal tur chu a om chung zong. Maushuay tu te chuan an sun thayem ni. Nima sela apasal tur chu an hena ta shuay bauni te alatlinga nga. Chumi huna ero chuan cho an langhayang. Tin tuman puan hui puan na thak marlaw themin an bel ngay law. Abel pui na tur chuan puan chu akay thler zok anga. Alaw thler na sale zual doon siya. Tuman uayin thar sabun uayin peng luya te an thun ngay heklaw. Chuti law chuan sabun peng te chu apuak kea uayin chu abua a. Sabun peng te po chu alaw chechin. Uayin thar chu sabun uayinin peng thara te an thun zok chin ani. Ti chuan chattakin a omve ve chin ati a. Chung thu chu an hena a soilay takin ngay te hautu pakhat alaw kala jubay abuka. Kafanu tu na takhian atiya nima sela laukal la achunga ikut ngatla alaw nungle mayang ati a. Ti chuan isua chu athawa
a zui ta a zirtir te po in an zui ve a tin ngai te meiche pakhat kumsom le kumhni thipu ta dam lo hi a hnunga alo kala apuan mor adeka apuan mor chau po dekila ti damin ka om mayang ti aril ruk ani tin isua a hoya ama chu a hmu a ka fanu thlamuang takin omro irin na hi idam pui ani ati a ti chuan meichhia chu chumidara china chuan alo dam ta a tin isua chu hotu ina chuan aluta pheng long tum tele mipui beng cheng mur mur te ava hmu chuan chuak ro u naupang chu a thilo ve amu hil ani zo ka sin ati a tin anni chuan ama chu an nui san tamaya nima sela mipui chu an no chhuwa nu chuan aluta akuta achela naupang chu alo thota a tin chu chanchin chu chungram zong zonga chuan alo thang chuak ta a tin isua chu chachang chuan akal zela middel pahnih in davida fapa min khongai ro tia awin an zuya tin ina alu chuan middel te chu anhena an lo kala tin isuan anhena hei hi ti thein min ringem ati a anni chuan anhena ringe lelpa an ti a tin ani chuan an mit adeka inrin nangin in chunga thleng ro se ati a ti chuan an mit chu alo var ta a tin isuan an hena tuma hriat lo turin fim khur ro u ati tlata nima sela anni chu an chuaka chumi ram zong zonga chuan a chanchin an ti thang ta a tin an chua lai takin ngai te tong theilo ramhuai man pakhat anhena an ron hruaya tin ramhuai chu an ho chua vele tong theilo chu alo tong ta a tin mipui te chuan mak an ti hle a Israel te zinga hetiang hi an hungai lo an ti a Ferisai te ero chuan ramhuai lala wangin ani ramhuai te no chua thin ni an ti a tin isua chuan anin khom na ina te zirtirin ram chanchin tha chu shilin dam lo na tin reng le na tin reng te ti damin kholian le khote te zong zong afang zela chuti chuan mipui te chu a hmu in veng tu nei lo beram te anga hri om le dara an om awangin a khongai ta em a ti chuan a zirtir te hena chuan bu seng tur atam hle si a nima sela a thok tu te an tlem chuti chuan a bu seng tur a thok tu tur te tir turin bu nei tu pa hena chuan ngen ro u ati a chanchin cha mathai ziak bung som tin azirtir som le pahnih te chu a kawa anma ni hno chhuwa theina turin ramhuai bolhlo te chunga thu neina a pe a dam lo na tin reng le nan na tin reng ti dam theina turin thu neina a pe boka tin tirkau som le pahnih te hming chu heng hi ani ama sabera chuan simona petera anti le a unaw andrea te zebediah fapa jacoba le a unaw johanna te philippa le bartholomaya te thoma le chiakhon tu mathaya te alpha fapa jacoba le thadaya te kanana mi simona le amantir tu zoda iskariot te hi chung som le pahnih chu isuan atir chuaka an hnena heti hian thu a pe a zentel te konga kalsu ula samari mi te khua reng renga po lut su ang chu ama ero chu Israel nam beram bo te hena chuan kalzok ang chu tin in kalin vanram chu alo hnai ta ti in hrilze lang chu dam lo te ti dam ula mithi te kai tho ula phar te ti thiang hlim ula ramhuai te no chhuak ang chu a thlonin in hmuwa a thlonin pe ang chu in kong shena te chuan rangka chak tangka emo dar tangka emo keng su ula zinna atan itte emo korpahni emo
thei khok emo tiang emo keng hek su na thok tu chu a eitur mutlak ani si a tin kholiana emo khoteya emo in lu na pianga a thlengtlak mi tur chu zong chuak ula in chua le ma lo chuan chuta chuan thleng rengang chu tin ina chuan in lu donin chibei bukang chu tin inami te chu chibei buk tlak an ni chuan in thlamuan na thu chu an chunga lo thleng ro se an tlak lo ero chuan in thlamuan na thu chu in chunga lo kir le ro se tin tu po lom lo chuwa in thu po ngai thlo apiang chumi in ata emo chumi khua ata emo in chua hun chuan in ke pha a vai vut chu thing thla ang chu ti tak me vin ka shil a chu ngai tua nia chuan chumi khua ti ai chuan Sodom le Gomora ram tuar tur chu azia omzo kang ngai te u ching hne zinga beram omangin katir chu hi chuti chuan ru langa finga thu ro anga poi khoi lovin omang chu nima sela mishing laka chuan fim khur ro rorel tu hote an man tir don si chuwa in khom na ina te an vuang chuwa ani keima awangin hotu tele lelte ma a an ma ni le zentel te shati na turin an la sho yang chu nima sela an man ti huna chu chuan engtin nge eng thu nge ka soyang ti in lung kham su ang chu in soi tur chu a hun taka chuan a hria tir don si chuwa a soi tu chu nangni ini don si lova in pa thlarau vin nangma nia a soi zok don ani tin ti hlum turin u nau pa le u nau pa anin man tiranga chu po in a fa aman tir bokang fa te po in an nu le an pa te an dowanga an ti hlum tir bokang keima ming awangin mi zong zong huat in niang nima sela atop thlenga tuar pei apiang chu mi nge chu chandamin a omang chuti chuan he khua hian an ti du da huna chu khodanga tlan sanang chu ti tak me vin ka shil a chu mishing fapa alo kalma in Israel khua te chu in fangchuak lowang zirtir tu chunga a omlo boy po apu chunga om heklo zirtir chu azirtir tu anga lo omle boy chu apu anga lo om chu atoke in nei tupa ma belzebula anti chuan achung te chu anvati don na sa em chuti chuan an ma ni chu hlau su ang chu langlo tura thu ruk engma a om si lo shed lo tura ze po engma om hek lo thima ka shil chu hi enga soyang chu bengbula in shia thi in chunga chuangin tlang au puyang chu tin taksa tilhuma thlarau tilhum theilo tu te chu hlau su ula gehena a thlarau le taksa tiboral theitu ero chu hlau zo kang chu chongjong pani dar tangka pakhata anshal chin lovem ni nima sila anjinga pakhat ma in pa lovin laya atlalowang in samzai te lampo hi chiar vek ania sin chu wangin lau su chongjong tam tak a in hluzok ani chuti chuan mi te ma a mi tran apiang kapa wana mi ma a ka tran ve ang nima sela tu po mi te ma a mi phat apiang kapa wana mi ma a ka phat ve ang khovela hian remlen tir tura lokal emo mi ti su remlen tir tura lokal kanilova khandai len tir tura lokal kanizo mi apa dau tir turin fanu anu dau tir turin mau api dau tir turin lokal kani asin mi amhel ma te chu ama chung ta zinga mi ngei an ni ang tu po anu emo apa emo keima aya mangai zok chu kami ni tlak anilo tu po afanu emo afapa emo keima aya mangai zok po kami ni tlak anilo tu po across puwa mizui lo chu kami ni tlak anilo
tupo anun na hmu chuan a chan anga keimah awanga anun na chan chuan a hmuang tupo alom chu milom ani a tupo milom chu mitir tu lom ani tupo zol nei chu zol nei ani awanga lom chuan zol nei lom man a hmu anga tupo mifel chu mifel ani awanga lom chuan mifel lom man a hmuang tin tupo heng mite tak zinga pakhat hnena hian zirtir ani awanga tui vot no khat chauh po bem apiang chuan ti tak mevin ka hril a chu an loman chu an chan top lovang a ti a chanchin tha mathai ziak bung som pakhat tin heti hi ani a isuan a zirtir som le pahnih te chu thu apek zo ve le chuta tang chuan an khwa te zirtir le tushil turin akalta a tin Johanan Krista thil ti te chu tan ina chuan alo hriatin a hnena local tura chu ini nge midang kan langa yang ti in a zirtir te apalai tira tin isuan an hnena kal le ta ulang thil in hmu le in hriat hi Johanna hnena vashil ro u midel te an mit alo varta ke bai te ke in an kalta har te an lo thiang hlim ta bengong te po an beng alo varta mithi te po kai tho in an om ta pachia te po in chanchin rashil an dong ta tin tu po ka chunga lung ni lo na mulo chu an enga thole ti in alo changa chung mi te chu an hon ve le isua mi pui hne na chuan Johanna thu a soita a eng en turin nge thalera in kal chhuak kha luang thi chen hing mo ani lo le eng en tur ber in nge in kal chhuak kha puanem sin mo ngai ro u puanem sin te chu leina te asin an om ani lo le engwang ber in nge in kal chhuak kha zol nei en turin mo ani ngei kha kati a cheu zol nei ai po a ro pui zo ka sin ente katir kau I ma an katirani ani chuan I ma a ikong asiamang ti achanchin aziak akha hemi hi ani ti tak mevin kati a cheu mei che shin zinga baptist tu Johanna aya ro pui zok an la chuak ngai lo nima sila vanrama mite deuh po ani ai chuan an ro pui zok si a baptist tu Johanna omachin tun thlengin vanram chuan beifak na atok thina a beifak te chuan an pong lak thin zol nei te zong zong le dan thu chuan Johanna alo om thleng khan an hril lok thin ani in oi du zongin chu Eliza local tur chu ani tu po shed na tura beng nei chuan shero se nima sela tun lai chuan te hi engnen nge ka te khinang no pang dor muna te thuwa an thian te awa henglom kan tum sak chuwa in lam si lova kan trap faka o minin chum si lo tia te ang hi an ni Johanna chu alo kala a ein a in lova ramhuai a zol ani hi an ti a mishing fapa alo kala a ein a ina ente u chu he mi wain he mi sia khon tu te le misual te thian so an ti si a fin na chu athil ti atangin adik zia alang ane tin an sim lo awangin athil makti tam ber khwa te chu a hauta a Korazin ichung apike Bethsaida ichung apike nangmani a thil mak tak ti te kha tura le sidon khwa ti ni sila sai puan sina vutzinga thu in an sim to ang nima sila kati a chu ngai tua nia chuan nangni tor ai chuan tura le sidom khotwar tur chuan azia omzo kang van thlengin choimoi ini don emni mithi khotlengin izukal don asin nangma a thil mak tak tak ti te kha sodom kho a ti ni sela tun thlengin ala om rengang nima sela kati a chu ngai tua nia chuan itor ai chuan sodom ram tuar tur chu azia omzo kang ati a
Chumi lai chuan isuan abia a. O kapa leile van lalpa nangin mi fing le mi bengwar ta hena heng thu hi izepa nausin ta hena ipuan awang hian ka fakache ani kapa chutiang ti chu ingei in a tha ani. Kapa in thil engkim mikol tir to pa lo chuan tuma in fapa hi an shelo. Fapa le ane na fapa in apuan du na te chau lo chuan tuman pa chu an shehek lo. Nang ni thokrim le phuri zong zong tu ka hne na lokal ula keiman ka cholti rang chu ka ngong kol bat ula ka hne na zero u thun huai ro le ril ru in ngai tlom tak ka ni hi ti chuan in tharau tan cholna in huang ka ngong kol chu anwama ka phur po azang ani ati a chanchin tha mathai ziak bung som pani chumilai chuan isua chu cholnia bu huna te akal tlanga azirtir te chu an ril atrama bu vuite an thliaka an eita a tin ferisai ten chu an mu in anhena ente izirtir ten cholnia ti thiang lo chu an ti hi an ti a ani ero chuan an hena Davida aril tramlaya a thian te nena an thil ti kha in chiar lovem ni Katia pathian ina alua ama le a thian te ei thian lo pui thiam te chau ei thian changda chu an ei thu kha ani le cholnia pathian biak ina pui thiam om te chuan cholni an bor po in an thiam zel ti dan thuwa chuan in chiar lovem ni eng po ni sila pathian biak in aya ro pui zok heta om ti ka shila chu nima sila in thoina du lovin khonga ina ka du ti hi a om zia lo she to ni ula chu mi thiam te chu thiam lo in chantir lo tur mishing fapa hi cholni lal ani si a ati a tin ngai te mi pakhat kutzeng alo oma tin an hek theinan cholni in ti da mathiangem ti in isua an zota tin ani chuan an hena nangni zinga tu po in beram pakhat nei ula chu cholnia khuar khuruma tla ang sela tunge chelin kai chuak lawang chu beram pakhat ai chuan mishing pakhat chu avalu zok em chu wangin cholnia ti that athiange ati a chu vele chu mi hena chuan ikut phar ro ati a ti chuan aphara ale lam angin adam tavia a chu ti chuan ferisai te chu an chuaka ama anti boral thei dan tur ngei to in anin rona nima sela isuan chu ashiatin chu chang chuan akal bota a tin midam takin ama anzuya anza in alo ti dam veka a chanchin puan lo tur an hnena ati thlata zol nei isayan ente ka chia hlo ka thlan ka du tak karil ru in alom em a hi achunga ka tharau ka da anga ti chuan zentel te hena rorel na thu a shilang anial lovanga a au hek lovanga kothlera te po tu man a o an she hek lovang ne tura rorel na atir chua ma lo zong luang sop ati tliak fitla lovanga lakhu po atimit lovang ama ming chu zentel te chuan an bei sei chanang tia soikha alo thlen thei na turin chumilai chuan middel tong thei lo ramhuai man pakhat anena an ron hruaya tin ani chuan alo ti dama chuti chuan tong thei lo chu alo tong thein alo mu thei ta a tin mipui ho zong zong chuan mak an ti hle a he mi hi Davida fapa chu anilom ni an ti a nima sela ferisai ten chu an shat vele hemi hian ramhuailal belzebul la awang lo chuan ramhuai te an hot chuak lawang an ti a tin isuan an ngei tua te chu alo hria a an hnena khoiram po ma ni in dawa piang an boral thin khoi khua po chung khat po ma ni in dawa piang an ding ko chuak lawang
tin setana vek a hnawh chhuah chuan mahni indo ani ang sin aram chu engtin nge adin chhuah ang le tin kei Beelzebula awanga ramhuai te hnawchuak thin kalo ni chuan infa ten tu wangin nge an lo hnawh chhuah thin le chu wangin an ni chu nangmah ni ngei tua tu turte an ni ang ama erawh chu kei hian Pathian thlarau awanga ramhuai te hnawchuak thin kani chuan Pathian ram in hnena alo thleng tawh ani ang chuti ani si lo chuan mi in mi chak chu a phuar masat zet lo chuan engtin nge mi chak ina lutin asum alak sak thayang chumi hnuah erawh chuan a in chu a ram sak mayang tu pawh kalama tang lo chu mido an ni tu pawh mila khawm pui lo chuan an ti dar ani chu wangin ka ti a chu mi an sual na tin renga le Pathian an soichiat na tin renga chuan ngeidam sak an ni anga tharau meu soichiat na erawh chu ngeidam sak an ni lowang tin tu pawh mihring fapa soisel a piang chu an soisel na chu ngeidam sak an ni anga tu pawh tharau thianghlim meu soisel a piang erawh chu an soisel na chu tundam chhunga pawh hun lo lak thleng tura pawh ngeidam sak an ni lowang thing chu a tha a ra pawh a tha in ti lo vek le thing chu a chia a ra pawh a chia ti lo lo ro u thing chu a ra a hriat si a rul tha te u nangnin sual reng chungin engtin nge thu tha in soi thayang thinlunga khatliam chu ka in a soi thin a sin mi tha chuan a ro bawm tha ta thil tha te a the chuak thina mi sual chuan a ro bawm chhia ta thil chhia te a the chuak thin tin ka hrila chu mi ten thuloi lo an soi a piang chung thu chu ro rel nia chuan an soi fia ala tu lang I thu chuan thiam a chan tirang chinga I thu vek chuan thiam lo a chan tir bok don che sin ati a chumi lai chuan lekha ziak tu te le firstai te zinga mi tu ten emo an bia a hnena zirtir tu I hnena ta chin chia na mu kan du an ti a ani ero chuan an hnena chuan sual tak le uire mang tak te chuan chin chia na an zonga nima sela zol nei zona chin chia na chau lo chu an hnena chin chia na reng reng pek ani lawang zona chu ni thum le zan thum ngapui ko chunga omang khan mihring fapa hi ni thum le zan thum le ko chunga a om bok don ani Nenevi khuwa mi te chu ngei tua huna chuan tunlai chuan te hnena hian an ding ve anga thiam lo an chan tiranga zona thushil awang in an sim si a ngai te u zona aya ro pui zok eta hian omasin chimlam lel nu kha ngei tua huna chuan tunlai chuan te hnena hian a tho ve anga thiam lo a chan tirang Solomon a fin ngai thlatur ma in kol kilata alo kal si a ngai te u Solomon aya ro pui zok heta hian a omasin tin ramhuai bolhlo chu mi ko chhunga ta a chua in cholna zongin tui om lo na hmuna te awaka amo thin si lova tin ka chuana ina khan ka ki le mayang ati a tin awa thlen chuan in chu ruaka phia faya cheimawiin a hmua chu vele awakala ama aya sual zok ramhuai dang pasari aron hruaya chuta chuan an luta an om reng thina chu mishinga omzin hnung chu amasa ain alo thalo zok thina ni chutiang bokin tunlai chuan sual takte chunga hian ala omang ti in a changa mipui te hna thu ala soi lai chuan ngai te anu le unau te chu ama biak tumin pona an dinga tin mi pakhatin a hnena ngai te inu le unau te biak tum che in pona son an ding renge ati a ani ero chuan a hril tu hnena chuan kanu chu tu nge ni ka unau te po chu tu te nge ni ti in a changa tin azirtir te lama akut a phara ente u kanu le ka unau te hi tu po
ka pa vana mi du zong ti apiang chu ka unau te ka farnu te ka nu te an ni asin ati a chanchin cha mathai ziak bung som pathum chu mini chuan isua chu inata akal chuaka dilkama chuan a thua tin a hena mipui tam takte an ronin khoma chuti chuan longa a chuanga a thua mipui zong zong tiau phawa an dinga tin tekhin thu in thu tam tak an hena a soya ngai te u bu chu the tu bu chi the in a fea tin a thela in a then kong tunga atla a sawaten an ron tlan zota a tin a then pial hlep leipan hmuna atla a lei a cha lo awangin a to tanghala nima sela ni alo tlan san dewin em vuain alo oma zung anei lo awangin arop tameya tin a then nim ling nei zinga atla a nim chu alo to sanga adi brelta a tin a then lei tha atla a then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthumte in alo ra ta a tupo beng nei chuan shero se ati a tin zirtir te chu an lo kala a hnena enga tinge an hnena tekhin thu in isoi an ti a tin ani chuan a changa an hnena vanram thuruk chu nangni hriat zong phal ani a anni hriat ero chu phal ani lo tupu aneya piang an pebel cha anga an nei tawang nima sila tupu anei lo apiang chu an nei chhun po an lak sakang chuti awang chuan te khin thu in an hnena ka soi ani muma sila an mu thin lova bengin shema sila an hria thin lova angai na po an hria thin lo awangin tin isaya thu soi lok kha an chunga alo thleng ani hi beng zongin in shena anga angai na ero chu in hretop lowang mu zong in hmuna anga hriat ero chu in hretop lowang he chi te thinlung hi alo cholol ta a an beng te alo ngong dewa an mei mit ching boka chuti lo chuan kan mitin kan hmu anga kan bengin kan hria anga kan thinlungin kan hrebuk anga kan hoi kir le anga anin min tidam hlau da ange an tia ati kha nangni mit ero chu awan nei ani a hmu thin awangin in beng po awan nei ani a hriat thin awangin ti tak novin ka hril a chu zol nei tam tak te le mi fel tam tak te po in thil hmu te hi hmu an chaka nima sela an hmu si lo in thil hriat te po hi hriat an chaka nima sela an hre si lo chuti chuan bu chi the tu te khin thu chu hreru tu po in ram thu chu benga alo hriata angai na a hriat si lo chuanin misual chu alo kala a thinlunga the sa chu a chu sak thin chu mi chu kongdunga the chu ani tin piar hlep muna the chu thu chu hria a lom taka pom hal thin hi ani nima sera ama chuan zung a om lova reilo te chau a oma tin thu awang chuan hri omna emo ti du dana emo alo om vele atlung hal mei thin tin nim ling nei zinga the chu thu hre tu ania nima sila khovel lungkham na le hausak na bum na chuan thu chu adipa ra lovin alo om thin tin lei tha chunga the chu thu chu benga hria a angai na hrebok hi ani a chu mi chu ara ngeya then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum ta in apung thin ati a te khin thudang an hnena asoi le a vanram chu mi alowa chi tha the tu nen chuan te khin ani nima sila mi an muthil hlanin a hmel ma alo kala buzi nga chuan bu lem a the a akal bo le ta a tin bu chu alo tawa alo vui chuan bu lem chu alo lang ve ta a tin
in nei tupa boy te chu an lo kala a hnena chuan kapu ilawa chi tha i the lo vem ni bulem so khoyeta lo om nge ni le an ti a tin ani chuan an hnena chu melma in alo ti ta ani chu a ti a tin boy te chuan a hnena ani le chung chu vala khom mai ila rem itm an ti a ani ero chuan rem ti lo ve bulem chu in la khom zongin bu chu in pot tel hlo da ange bu seng thlengin trouza ro se tin bu seng huna chuan bu a tu te hnena bulem chu la khom masal zet ula hal turin tel ro u bu ero chu ka bu ina seng lu tro u kalati ange ati a tekhin thudang an hnena asoi le a vanram chu an tram chi fang khat mi in alaka alova athe ang chu ani a chu mi zong a in ate bera nima sela alo tawsan huna chuan thlai ti ai chuan alian zo ka thing alo ni thina chuti chuan chungleng sawa te chu an lo kala azara te chuan an riak thina ati a tekhin thudang an hnena asoi le a vanram chu doi di meichia in alaka changphut te khong thumzi nga aza a tho vek thenga a phum ang hi chu ani ati a chung zong chu i suan tekhin thu in mipui te hnena asoya tekhin thu lovin an hnena engma asoi lo zol nei in tekhin thu in kaka ka anganga leilung pian tirata thil in thup chu ka soi chuakang tia soi kha alo hlen thei na turin chumi lai chuan mipui te chu akal sana ina chuan aluta a tin azirtir te chu a hnena an lo kala lova bu lem tekhin thu kha min shil fia ro an ti a tin ani chuan a changa chi tha the tu chu mihring fapa hi ani a lo chu khovel hi ani a chi tha te chu ramfa te an ni a bulem te chu misual fa te an ni a melma a the tu chu diabola ani a bu sing chu khovel top na tur ani bu a tu te chu vantir kaute an ni chuti chuan bulem te chu an la khoma main an hal ang hian khovel top na chuan ala omang mihring fapa hian avantir kaute chu atir chuak anga aramata tiswal tir tu te le thil tiswal tu te zong chu an thiar chuak anga ro tuina meya chuan an peyang chuta chuan tra le ha thial chu a omang chumi huna chuan mi fel te chu an pa rama chuan ni angin an eng to ang beng nei chuan shero se vanram chu lova ro phum ruk ang ani chu mi in a hmuwa a thuk ruwa a lom awangin a nei zong chu avashala chu lo chu a leita a tin vanram chu sumdong mi tuikep lung thatak zong tu ang chu ani le a tin ani chuan tuikep lung hlutak pakhat a hmuwa a nei zong chu avashala a leita a tin vanram chu len khang tuifin riata den na chitin reng fun khom na ang chu ani le peka chu akha vele akama an nuk chuaka tin an thua a tha zong chu boma an la khoma a chia ero chu an peya khovel to phuna chuan chutiang bukin a omang vantir kaute chu an lo chuak anga mi fel zinga ta mi sual te chu an hliranga ruwa tuina meya chuan an peyang chuta chuan trale ha thial chu a omang ati a iswa vekin an hnena chung zong chu in sha em ati a an ni chuan an hnena sha e an ti a tin ani chuan an hnena chuti ani chuan lekhaziak tu vanram kong zirtira oma piang chu in nei tu aro bomata thil thar te le thil hlui te phol chuak thin tu ang chu ani ati a tin heti hi ani a isuan chung te khin thu te chu a soi zo vele chuta tang chuan akalta a tin a omna kholam chu a thlenga anin khom na ina chuan an ma ni a zir tir ta a chuti chuan mak an ti hle a
hemi hian he fin na le heng thil mak ti theina te hi khoi ata nge a hmu hemi hi thingrem siam tu fapa kha ani lovem ni anu chu Mary an ti hi ani lovem ni a unau te po Zokopa Josepha Simona Juda an ti te chu ani lovem ni an fernu te po kan hne na an ni vek lovem ni hemi hian khoi ata te lul nge heng zong zong hi a hmu ni an ti a tichuan a chunga an lung ni talawa nima sela isuan an hne na zol nei chu ama kholama le ama ina chau lo chuan choi moi lovin a om ngai lo ati a tin an rin lo awangin chuta chuan thil mak tam ati lo chanchin tha mathai ziak bung som pali chumi lai tak chuan lal heroda chuan isua chanchin chu alo hria a chia hlo te hna chu baptist tu Johana kha ani chu mithi zinga ta athole ta zuknia chung thil ti theina chuan ama a athok ani chu ati a Heroda chuan a unau Philippa nopui Herodi awangin Johana chu amana aphuara tan ina alo khung to ani Johana chuan an hena ani inei hi athiang love ati sak awangin tin Johana chu ti hlum atumin mipui a hlawa zol nei a an ruat awangin nima sela Heroda pian champhak ni chu alo thlenin Herodi fanu chu alaya alama Heroda chu atilom ta a chumi awang chuan adila piang peturin chechamin atiam ta a tin ani chuan anu fuin heta hian thlengin baptist tu Johana lu mi pero ati a tin lal chu alungai ta a nima sela athutiam tele a chokil puite awang chuan pek tur thu a pe a ti chuan mi atira tanina Johana lu chu atan tira tin alu chu thlengin an ron la a mi chano pang hne na chuan an pe a ani chuan anu hne na akal puita a tin zirtir te chuan arwang chu an va hloma an phuma tin isua an vasila tin isua chu asiatin chuta ta chu longin thaler hmuna akal sang ta a nima sila mi puite chuan an hriat vele khua atang te chuan kia kalin an zui ta a ti chuan ani chu vaukama a chhuah chuan mi puitam tak a hmua a khongai em a andam lote atidama tin tlailam alo ni in zirtir te chu a hne na an lo kala hei hi thaler hmun ani a khua po alo tlai te si a khua a te kalin an tan ei tur an lei theina turin mi puite hi kaltir ta che an ti a isua ero chuan an hne na an kalbo angai love nangma nin ei tur pero u ati a tin an ni chuan an hne na heta changper pangale sangha pahnih chauh kan nei ani an ti a tin ani chuan heta kan hne na han la ro u ati a tin hlobet chunga thuturin mi puite chu thu a pe a changper pangale sangha pahnih chu ala a vanlam enin mal asoma a phela changper te chu zirtir te hne na a pe a tin zirtir te chuan mi puite hne na an pe a tin an vain an aya an puar ta hloma an nei bang noi po chu bonram som le pahni an rut khata a ei tu te chu meichia le no pangtiam lovin patling hlir po sanga lai an ni a tin mi puite chu a trin tir vel chhungin akal ma a ral le lama lokal ma saturin zirtir te chu longa a chuan lui tir tanghala tin mi puite chu a trin tir nu in tong trai turin tlanga chuan an han kal sanga tin tlailam alo ni in chuta chuan ama chawin a om ta a long ero chu dil lai taka a om to a thli in ani lo zongin anem awangin tuifonin avor ta a tin coffee cha don lai in dil chunga kia kalin an hnen lam aron pana tin zirtir te chuan
ama chu dil chunga kea akal an han hmu chuan mui thla ani so tiin an thla phanga hlawin an au tawak maya nima sela isuan an ma ni a beta ngala thlamuang takin omro u keima kania lom lau su ati a tin veteran a changa lalpa nang ini chuan tui chunga I hnena local thu mi pero ati a tin ani chuan local ta che ati a petera long ata chu a chuka I chuan hnen lampanin tui chunga chuan ke in akala nimasla thlite chu a hmu in a hlawwa tin apil dona lalpa mi chandam ro ti in a auta a tin isuan aban tanghala ama chu achela anena nang rin tlem enga nge I rin hlelle ati a tin longa an chuan thli chu abang tamaya tin longa omte chuan pathian fapa I lo ni tak se thi ti in ama chebei an buka tin rale lam an kai chuan Genesaret ram khomwal an thlengta a tin chumi hmuna mi te chuan ama an hriat vele chumi kyangvel ram zong zonga chuan mi an tira damlo zong zong chu a hnena an ron hruaya tin apuan mol tal de thei an dil chiama tin adek apiang chu an lo dam ta zela